Mizoram Presbyterian Koshan Christian Chalai Paul Kumsang ni somni le kumsang ni somni pakhat chunga kan Thupui zirtur chu Pathian Hnaih ti ania zanina hianin then thumna kan zirdona kan Thupui tur chu Engtin nge Pathian kan Hnaih theiang ti nia chiartur Bible chang hi Jacoba bungli chang sari le chang riat Jacoba bungli chang sari le chang riat le Sam som ni palina chang thum le chang li ani Sam som ni palina chang thum le chang li ani chung thui lo ngai thlang Pathian Hnaih om zia te Pathian Hnaih poimo na te kan zir ta a tun tuma hian Pathian Hnaih thei dan tur kan zir ho thung don ani kan ti tur tam tak a om rualin Pathian Hnaih awanga ama kan Hnaih thei kan ni ti hriaila chuti rualin Pathian Hnaih tura keimani lam in buat saina poimo zia kan thareng tur ani Pathian Hnaih tura thil poimo soi tur tam taka oma toite te in thil paruk kan soi don ani pakhat na chuanin Pathian Hnaih turin ko na chana ngai Pathian Hnaih hi mihring chanvo ni ma se abul zoka chuan Pathian Hnaih ani kan lali suan pa mitir tuin a hip lo chuan tuma kan hena an local theilovang atia Pathian ko na awang le a khongai na awanga Pathian hi Hnaih thei kan ni Pathian ko na chu kong sang sangin kan dong thawa Bible thiang hlim mangte thusil mangte fak hla mangte thil siama a in puana mangte po in ani theie kan hriat rengna bengte kan huna mit le kan ril ruwa chia le thahriat na mangte in kan hena Pathian in thu a soi chu manga Pathian ko na chu keima nge hi Pathian in min ko ani tia apom tu le a ko na chang tu apiang in Pathian chu an Hnaih theia min ko na changa a thu oi tura in pe na chu Pathian kan Hnaih thei na kong poimo tak ani Pani na sual kalsanin Pathian kan Hnaih thei Pathian Hnaih tura thil tul masa chu diabola do dal ro ti hi ani Pathian Hnaih tur chuan sual kalsana tul sual nena kanin zom na chu chutcha a om lo chuan Pathian kan Hnaih thei lo a chan chu Pathian chu thiang hlim bol hlo na reng nei lo tikna le takna a in thuam ania chu wangin Pathian ma in lan turin misualin a omdan thalote misualin a omdan thalote a kalsana ngai ani sam ziak tu chuan dalpa tlanga tunge chawanga a hmun thiang hlima tunge dingang kut fai le thinlung thiang hlim neya aril ru engma lo mai lama da ngai lova bum tuma chesam ngai lo mi chu ti in a soi he thu hi sam som ni palina kan Thupui in nga chan Bible chang tarlan na hanin omani sam som ni palina chang thum le chang li sual keimania betlat le min hual reng tu te hi thingkha in kalsanila Pathian du danin kan om theiang Pathian kan Hnaihang pathumna siam thar le na Pathian Hnaih tur chuan siam thar le na kan mamo sual kalsana alam kan hoi khan Pathian hena kan kira siam thar le na chang turin Pathian kan Hnaih alo ni mihring ril ru le du na te hi ni tin siam thar ani lo chuan sualin alo hruai bo le thin sim ngai siam thar ngai mihring kan nia kan ril ru sak tak lungang maya sakhiti sa anga ne mathak sak kan ni lo chuan kan ni lo chuan Pathian thiang hlim ma kan ding thei don lova ama kan Hnaih thei lo Galatia bungruk chang som panga a chuan hetian kan hmuwa siam thar le na lo chu sertan hi engma ani lova sertan lo po engma ani hek lo ti kan hu workshop ro pui tak pakhata hian he thu hi an lo tara thinlung ke chia ti lo chu thil dang ke chia engpo kan siam thei ti hi nalli suan hena tlulu tila ama hnaihila kan thinlung sual ke chevek to po a tempula a chantir le thei ani siam thar le na chuan Pathian min zom tira Pathian nen kan leng dun thei ani palina ni tin ma ni cross bu in lali suan thu hrila mi pui tam takin an bor lui lai khan mi tu po in mi zuya du chuan ni tin na cross bu in mi zui ro se ti in a cha Pathian Hnaih na kong chu mani cross put zel hi ani man lai chuan mi sual ti hlum tur ten an thina tu cross an puthin cross a khen be tur an ni awangin an thina chinral vek an ni na cross ngei chu an mani ngei nan putangai chu tiang bok chuan ke ni po in kan ro puina te kan nom sakna te kan moi na te
kan moina te hi Pathian Hnaih kan om theinan kan vui liam anga ya Pathian Hnaih tur chuan mani in phata kan thi na le tlawmna cross putangai kan mihring hlui thiang hlim lo te kan du dan le du thlanna bol hlo tak tak te hi nitin halrala mani in khen be zel hi lali suan hne kan tluk lu theina ania chu chuan Pathian min hmu tir thin pangana ringtu te in khom na tel pangana ringtu te in khom na tel Pathian Hnaih tura taksa ngeya pen chaw hi ringtu te tan thil tul takani kawhran upa pakhat chuan kum somli vel kalta a kapian thara tangkhan ro kholna lian tak thina emo natna awang emo ani lo chuan in khom hi ka thul ngai lo ati ani Pathian hi muntina omma se ama pol tura in khom ho zinga ain la du hle chu wangin Pathian o hria ama Hnaih tur chuan biakina kan kal hi kan ti mak mo ani Hebraiziak 2 then khat ti dan anga kanin khom te ban san lovin in fui ton zok ang u alo ti ani kawhran pa te zinga mi Cyprian na chuan min kawhran hi nu anga anei lo chuan Pathian hi pa ngin anei thei lovang atia in khom na kan tel hian kanin che mal tona midang kan chok phura mani po kan lo chak sat thin thu le hla a Pathian kan biak ho na hian na sa takin Pathian min Hnaih tir ani to bera chuan in Bible ngai nat le tong trai Bible hi Pathian thokhuma pek ringtu te tharau lam chaw ani thuhril tu pakhat chuan setana chuan Bible lat turin na bei che a Bible chuan Pathian a Hnaih tir che ti na soi hei hi adik ngotang ni tin chaw kan ei lo chuan kan chak thei lova kan thang thei lowang hian Bible chiara zir ngai lo nun chu a chawa rin na konga thang thei lo mitam takin Bible kan lam chia a thil dang phone computer le TV ma a thuta han en hian hun tam thuta en nan hun tam tak kan seng thina tunlai thalai te hian phone khoi nan hun kan va khoral na sa em atia hei di khop mai hun kan khoral na sa em thina thalai chang ani lawan nu le pa te po kan soi tel theyang chu no pang te thlengin e phone kan khoi na sa em vek to ani chuti la in Bible chiarna na kan hun man chu atlem hle sia Christian thalai te in en fia kan ngai tak meu ani Bible chiarin azom tlat chu ni tin tong traya fian real hun man hi ani Bible kan chiarin Pathian in kan hena thu asoya kan tong trai in Pathian kan bethung ani tong trai tlem Christian chuan Pathian a bekha tina ania Pathian a Hnaih thei lowang jing tho hlima mutna khuma tong trai le chu in khoma kan tong trai baka fian riala tong trai na hun in siam hi a tul hle nikhat dakar somni pali minute sang khat zali somli pali chung hian Pathian polnan minute engzat nge iser san theile mani zot thewila thawme Bible chiarin tong trai tamla Pathian i hlat ngai lowang tlang komna Pathian Hnaih tur chuan min ko na kan chhan anga ya sual kalsana siam thar mihring kan ni anga yani ni tin mani cross puwa ti sat thil ti te kan khen be chuan Pathian kan Hnaih theiang ti tak zeta ama bia in khom te thinlung leibua hne na tong trai te a o hre tura Bible chia thin te hi Pathian kan Hnaih theina tur man ro poimo ani Pathian hmangai na le thatna chu ring tatila a pol thei turin in buat saila ama chuan kan mamo engkim chana om ti hria in Pathian i Hnaih zelang kha zong khak chung thu kan chia thei ta chuan ya soi ho tur te hi lo ngai thaila pakhat na Christian thalai te hian Pathian kan Hnaih in kan in hria em Christian thalai te hian Pathian kan Hnaih in kan in hria em tunaya Pathian kan Hnaih thei dan tu nia kan hria ta piang soi ho te u ti ania pahnih na kan chia le ngal mai nge pahnih na Pathian kan Hnaih theina tura Bible chia le tong trai poimo zia han soi ho te u Pathian kan Hnaih theina tura Bible chia le tong trai poimo zia han soi ho te u ti ani soi ho tur te hi comment section a khanin i soi ho thei ania i kan hlok pui ngei po be seila thawme kha zong khatun tuma kan zirlai zirtu chu ania kan thungai thlak zong te Pathian in man min som sak theu ro se amen